ka chanela ka lo lom le vek chewa tunchum video a chuanin changlong changel zik no tui taka siam dan kan en haule don ani tunchuma changel zik no karon siam dan tur hi atui no ol same mema bolhlo mu han har sa le hau tak kan hmang don lova ngun devin video hi atop thlengin min lo en sakula in lo siam be le cheu don nya tuin ti ve nge kering changel hi akor kha kan khe no le phota chuan a mor ton ton hi kan peyang ti hian kan chan to ang kan du chuanin ti khwan kan zai bung hok mokanga kan du ang to ka cha khan kan tan bung hok mokanga chuan kan chan te le theya chuan alai taka hianin kan zai phel thei boka kha kha chu keimani du dan dan ni sela a chan dan kha chu tiang hian chan tur ani e ti kha chong lova keimanin kan du dan dan khan kan chan thei vek ani ti hian alai taka ka zai phela chuan alai taka ka zai phel nuwa khanin a phel sa khalai taka khan ka zai phel le a chuan ka du ang to ka lianin ka chan don ani ti hian chalu tuk lo khanin lian lu tuk lo khan ka chan bung huk moka chuan hei a hnai kha a zam kha kan la zelanga ti hian kan kut hian kan hlawmanga lak kha har salawa lak shan kha har salawa ti hian kan la vek don nya fai takin ti hian changel chu kan chan chauta a chuan atira ka chan bial kha hunlia kan chan liang atira kan zai thlak pahnih kha ti hian kan chan chauta a chuan bola kan da lu tanga kan sil don ani fai takin kan sil don nya ti hian hei chaw tol te a kan hmuang hianin ka da lu chauta a tui ka lei lu ta chuan ka sila chuan ti khan tui kha ka lei lut le a tui a khan kan chia ri don ani chuan bol hlo dang kan mamo tur te kan lo chan le ang bin tlem ka thlak dona bin hi chu kan nei lo chuanin tel kher po kha ngai chawng lova bin aya hianin thlai ra dang kan nei rem chanang ang kha kan thlak thei ni bokbon te iskut te po kan thlak theya kha ka chu keimani du dan le kan nei rem chanang ang khani ro se bin aya hian belhoi ra te po kan thlak thei bokani ti hian bin chu kan chan chauta a chuan a thakna tur hmar chapui kan chan ve le ang hmar chapui po hi kan du thak ta na zir khanin kan tel hlemin kan tel tlem theya kha ka chu keimani du dan tan ni ro se ti hian hmar chapui po kan chan chauta a fai takin kan sil ve le ang hmar chapui le bin chu kan sil zo ve le ta a chuan mushroom silfai sa bola hian ka da boka mushroom hi kan thlak don bokani pakor kil kan ti ang chi kha nia ka mushroom man tur hi khatiang pa lo po kha pakhoi mizorama anzor ang chi bazara tamdeu dewin anzor thin khamo khatiang ang chi po kha kan mang thei vek ani chuan a beina tur bela tui kan chuanga kan tui chuan kha so bor bor nuwa khan changel zik no kan chan sa kha kan thla kang kan silfai sa kha ti hian changel zik no kan thla kha kan sautir bor boranga minute thum vel kan sautir phot don ani minute thum vela sau hnuwa khanin minute thum vel kan chuan hnuwa khanin bin le hmar chapui kan chan sa kha kan thla kang ti hian bin le hmar chapui kan thlak hnuwa hian minute nga vel kan chuang le anga chumi hnuwa mushroom pa kha kan thlak ve le don ani pa kha chu a min hma wang khanin chuan re ngai lo wang khanin anu hnung bera kan thlak don ti na ni chu ti hian minute nga vel chu kan chuang so le to a chuan kan pa silfai sa kha kan thlak ve le a ngun devin kan chaw polang uluk devin kan chaw polang ti hian kan sautir bor bor don ani du chuanin saum le soda nen te po abai theya ma se thun chuma hi chuan mushroom te ka thla ka wang khanin saum ka mang don lawani ke chuanin chi al tur to kan alang chi hi chu kan du al dana zir khanin kan al hlemin kan al tlem theya kha ka chu keimani thu thu ni sela hasiam thu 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 kha chuan soda tlem kan thla kang soda thla khianin a hmel hi ati moi lo deuh hlek thina ati uk deuh thina tuite po hi ma se apoi ka ti lawa soda han thla khianin pumpai te kha ati nuam be thina chu wang chuanin soda tlem kha ka thla ka ni
a mel mawi var deuh sar tura kan duh kha chuanin soda kha kan thlak lo mai dawn nia soda thlak lo pawh khan a tui lutuk a soda thlak lo pawh khan kan bei ka bei thin tho a ke pawh mi tam tak pawh in bei thin tho ka renga soda thlak lo khanin mahse tun tumah hi chuanin soda ka thlak a mel lan dan kha chu ka ngai pawh hmuh vak lo mai ani hi soda kha na la hne lo deuh hlek a chu wang chuan tlem ka thlak bel le a hian kan so tir le bor borang arima tui vong vong lutuk ani chang el rim le parim kha a in pula arim kha thiang that to pani chu ati hang tui zwal turin hne han tlem ka thlaka hne han kha du lo kanom chuanin kan thlak lo mai don nia kha kha chu ke mani du dan dan ni ro se soda ka thlaka wang khanin hei a mel lan dan chu alo uk ta deuh hleka chuan a tui te pawh hi alo lang dum ta dewa soda kha kan thlak lo kha chuanin a lang var deuh sara a mel lan dan kha chu a mawi du deuh zawk ani ka channel min hlut saka min subscribe tu te le ka video min en sak thin tu te zong zong chunga ka loma thinlung takin lom thu ka soimol mola min la subscribe be lo te pun ka video hi tha in ti song ani chuan khongai hin min lo subscribe be ula like le comment te share te pawh min lo pek sak pe don nya ka lom viawang ti hian hei kan changlong bai pawh lo min don to a arim hi tui em ani ti hian bekang kala thlak le don ani ke chuanin bekang kan du lo chuan ti hian a hmin to kha chuanin kan han te manga kan du ang tok te al kha chuan kan suan mai don ani bekang ro tlem ka thlaka bekang ro kha ka sil fai veka tamnu tuk lo kha kan thlak le ani bekang han thlak khan ati tui zwal ka ta ati hang tui zwal boka arim te kha a in choi ka til tukani bekang le chang el rim le mushroom rim ha a han in pol khanin a in choi ful tuka in pol ful tuka tui vong vong lut tukani ma se bekang du lo te kha kan om thina bekang kan du lo kha chuanin bekang tel lo khan ti khan a min thleng kha kan chuanga nga kan suan mai don ani kha kha chu kai ma ni thu thu ni ro se bekang kan thlak nuwa khanin rei vak lo kan chuang le anga ka suan do na hianin ba khor silfai sa somlu tuk lovin ka chana chumi chu ka thlak le boka ba khor ka thlak yan arim ti tui le zwala ati thiang zwal ka ta kan du lo chuan ba khor hi chu kan tel lo mai don nia oi rim tui lut tok bekang rim nen mushroom nen khami changlong chang el zik no rim nen khan mo a in pol mol lut tukama se soda tlem ka thla ka wang khanin arong hi chu hei a moi lutuk lapa ma se arong kha ani lo hei hi chu mo arong moi kan du kha chuanin soda kha kan thlak lo mai don nia soda kan thlak lo kha chuanin alang var deuh sara sa nen po abai theya sa nen abai po kha tui lutuka ma se mushroom te ka thlak du awang khanin pa te ka thlak du awang hianin sa ka tel lava tun chuma hi chuanin atui tapani chu oi chila put choi choi thai ni chumo arim te hian min ko ngoi ho tui tapani ba khorim nen oi rim tui ti hian soi fe a zau lo ti hian a min to a ba khor te hi chu kan du lo chuanin kan tel lo theya bekang po kha kan du lo chuan kan tel lo theya bekang tel lo po kha tui lu to ka bekang han tel khan ati tui le zon ka te ati hang tui le zon ka te kai chuan kha ka chu kai ma ni thu ni ro se o bekang tel le tel lo ti ve te kha chu tui sor takani ti hian a min to a gas kan off to ang asat laya tui han ho fat kha tui lu to kani hetiang beilo po hianin mo siam dan chi sang kha oma hetiang changel zik nau hi vai ho hian an ngai sang to pa a hri sel lu tu kan tia nakina asiam dan dang po kha kala ron da le don nya